Min ngai thatu te chibai ule tunchuma chuan Arabian Nights episode somli pakhatna kan ngai tha anga chuan min ngai thatu te he video hi min lo like sak theu tur le he channel hi min lo subscribe sak theu turin kan ngen masado chewni Arabian Nights let link to PL Liandinga episode masa episode somli na akhan lalim chang thon thu le that cheming thang Abu Mohammed chanchin te kan ngai tha ani kha tunchuma chuan Alishara le Zumuru te mangai na kong bumbo tak mai chanchin kan ngai tha ve thungang man lai hian Khorasan rama sumdong pakhat Majid Aldina anti hi a uma sum tam tak le midum chhia hlo tam tak le mingo chhia hlo tam tak tar deuh le naupang deuh te aneya ma se kumsom ruk atlin thlengin fa anei lova kumsom ruk atlin nuwa engkim ti theya chuan fapa apeve ta chawa aminga chuan Alishara avua chu naupang chu thlawang lai ang maya mel tha in alo thang chowa alo puitlin chuan du omna tin reng akhuma nakina chuan apa chu thi ngam khopin adam lota a afapa chu akhumbula kovin ka fapa ka thi huna lo hnai ta chu wangin thu cha hnung cha che ka du ani ati a afapa chuan ka pa eng thu nge ni ti ina zota ani chuan ka fapa ka shila che tu laka ma alo luak chuakin tlang nel lola thil swal le thil thalo chu kal sanang che miswal te kom su miswal chu thir deng angani ame ina kan lo chepo in ame khu talin a urbua yang che atia alia chuan kapa ithu soi chu ka sia a ka zo mangi thildang enge ka ti le ang atia apa chuan I thei phot chuan thil tha tila midang te chunga ngil nei na lan tirin hoi hom takin omla midang ta na thil tha iti thei chu hausakna nga yang che tum ang hian a om thei fo lo ania atia alia chuan ithu soi chu kasia a ka zo mangi atia thildang enge la om atia apa chuan ka fapa pathian ngai sakla ani po ina ngai sak don chenia isum le pai veng fim khurla tul lova khoral su sumle pai inei lo chuan mi cheber zinga mi ilo niang mishing hlut zong chu akut ding lamin avon za za aningai atia alia chuan enge thil dang la om atia Majid Aldina chuan ka fapa idu zong ti turin man mo su la nang aya upa te thuron ngai chang thinang che nang aya hnoi hnung te chu khongai la ti chuan I aya chung nungin an khongai don chenia tuma diriam lawang che chu ti lo chu nangma diriam tur che pathian chuan arwat ve mayang zurui na laka fim khurla zurui hi swal tin reng bulani chiale tha shiatna alabawa zurui te chu musit oma asiam thin hengthil te hi ani inhena ka soidu chu englai po in I mu pha ka vong rengla ka ai hi chu pathianin a o mayang atia ti chuan ni khoshelovin a oma harilote angoya alo harle chuan engkim ti theya za ngai na a chuan atlulut ta a afapa chu atapa asuna aphum dan tura ngai to a avuina a chuan milian le mite antela Alishara chuan ti tur ang zong zong chu mai lovina tiveka chumi hnu chuan an phuma a thlan lung an phuna afapa Alishara chu nasatakin lunga ya michal langte an sundan zong zong ina suna anu thi thleng po in apa thi awanga ata na mittui chu ahul lova apa ang bok chuan anu po chu aphum felta a ti chuan adora athua aleina shala apa thu ang chuan thil siam te chunga chuan thil thalo engma atilova chutiang chuan kum khat chung a oma chumi hnu chuan miswal then khat an lo kala an ron tlona an zinga chuan telin omdan moi lo takin a oma dikna kong chu pensanin zute an ina a chhuna zanin meichhia an kopa aril ru chuan kapa in heng hausak na hi min hnu chea kein ka man lovin tu tan nge ka hnu che ang atia chutiang chuan Alishara chuan asum le pai te chu a chhuna zanin a khoral zela atopa chuan anei zong zong chu mangzowin rel rubuai takin kuddo tluk chawari thei aloni ta a adora shala arama shala
chu tiang chuan a hral zela chumi hnuah chuan a thuam hnu hak lai a hral a thuam hnu hak khat chauh a nei tawh nge a azurui alo re a in ngai to changa piangin she omna ina tlak buaka ni khat chu engma eilovin zing khovar tira tanga chonu her thlengin a thua aril ru chuan ka poisa khoral puite hna ka kalanga atuwe motalin voina eitur chu min pe theyang chu atia ti chuan a thian te chu atlo kwal veka ma se kong khara ki kapiang chuan an lo nara alaka tang chuan an biruta zela aril tam la chu apuma thip vong to a ti chuan sumdong ho omna dor puilama akala Shahraza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan zathum somna a chuan Shahraza ti chuan soizom le in olal ro pui ka hria dan chuan alisharat riltam chu apuma thip vonga sumdong ho omna dor puilama akala chuta chuan mi te chu akwalin an lo pung khoma aril ruin engtizia a mi te chu hetia omnemo achunga son engi om ka hmu ma lo chu ka kalson lawang atia te chuan an den kwalna lai chu awapana chuta chuan nula pakhat piannal tak mai biang tai tek nula dang zong aya mel thale du awa hmuwa chu nula hming chu zumuruti ani alishara na hmu chuan a mel that zia chu makatia aril ruin henula hi engtin nge a omzel ka hriata aleitu ka hriat ma lo chu ka cheson lawang atia te chuan sumdong ho zinga chuan a dinga anni chuan leya tumemo antia apa atangin ro sum tam tak aro chung ti an shesia azwar tu chuan mei chhelu chunga tang chuan khaile sumdong te u nangni poisanga ho henula hi tungi han chang tan don thla anganal tuikep lung in thwa ang mai zumuruti azong tu zon adu mi ta na du om top thang hi achang tan tu chu dem lovin om ro se atia sumdong pakhat chuan dinner zanga antia pakhat chuan dinner som alotia sumdong mel chetak tarzet sumdong pakhat chuan dinner zanga antia pakhat chuan dinner som alotia sumdong mel chetak tarzet middum pol mel ngei omzet mai Rashid Aldina chuan dinar zaruk alotia midangin dinar zaruk som antia Rashid Aldina chuan dinar sang khatin ka change atia midang chu an ngoi duk maya azwar tu chuan anei tu an ron le ri a nula nei tu chuan ama du na hmun lawa chuan ka shal lawang ti in kalo in tiam to a chuwangin anula hi ron phot ro atia ti chuan lilam tu chuan zumuru ti hena chuan kapi mel tha he sumdong hian a leidu chi ani atia ani chuan Rashid Aldina chu an ena soito ang mel pu kha ani awangin muimul truak to hena chuan shal ka du lo a mela roi to em mai atia lilam tu ina thu soya sha chuan ithiam ome iman chu rangka chaktang katlang sing khatani atia te chuan nei tu hena chuan putar Rashid Aldina adu lo thu chu athena ani chuan midang chungchanga po ron ro alo ti a midanga lo pen chhuaka adu lo putar leina zat khan min lo leiti ro atia maseni chuan chupa khabe mul chu an ena ti dum chop alo nia hetianga mai chei chop mai mai te chu engatan nge ni ang atia lilam tu chuan isoidike atia sumdong chuan engia soiti lilam tu chu azota lilam tu chuan a shila asoi chu adikti ashiata wangin sumdong po chuan a hnial zuingam talawa midang lo pen chuak le a an ngam na za khan kalei theyangem ti hanzot te atia an shil chuan nula chuan ena mitkhing le lam chau alo neya nula chuan hei zongin mitkhing le lam chau alo ma nei alo ti le a lilam tu chuan achang tu dang chu kokin hepa lei hi idu angem atia ani chuan an ena atet ema wangin akhabe mul chuan alai a hol hiala classic zan ang mai seisi nin omsi nel omsi lo alotia lilam tu chuan nula heta omzinga hian tunge idu kok chuakla chumin hena chuan ka shal mayang che atia ani chuan sumdong ho chu an en kwala an pian phung te chu pakhat te ina thleka atopa chuan alishara chunga amita futa a ngai zong mel takina ena athinlung chu alama chona bet tatlata alishara chu mel thatak le komnom mel tak marthli film ang mai adu om ani renga nula chuan
lilam tu midang hne na nilo he kalalpa hne na hian min hral ro a hmel tha ina piana nal si midang ta tur nilovin hemi ta tur hi kani abia nga mama akatela chu luite tui angmaya it omani achil te po damlo tan damna doya ni a angai no be na hian hlaphwa thiam te po achok buayang sambunal biang taile mel ngai zon om ani e atia lilam tu in chu thu hria chuan nula tongkam thiam zia chu makatia a mel that ang bokin athwa ka tha ti a hria a ma se anei tu chuan a mel that du om hi makti mata che a hriat na hi thu le hlamoi ber berina lua khata koran le khabu a soi thiama thu chhong sari a soi thiamin thu thlung hlui thlengin a chiar theya le khazia dan chi sari a thiama mithiam ber ber te aya hriat na zawani bok chuba ka chona kutte hi rangka chakle tangkarwa ayin adu oma amai mo puan ta te chu rangka chak tangka tlang somnga zelin a hral tlaka puanzar pakhat hi niria chhungin ata zo thei bok atia lelam tu chuan anei tu le chung khung tu chuan rosum du omber akolti na ani mai atia anei tu chuan adu na hmuna pianga shalro alo ti ve boka ti chuan lelam tu chu alishar hne na chuan avakala akut fopin kalalpa henula hian a thlan chi awangin leita che atia a thatna zong zong chu an soi khum le a chubaka ilei chuan hlimna zong zong ipum bildon nia ani hi zong engma ui ve ngai lo hne na tanga thil thlon pek ani si a atia alia ero chu leilam bi in a in nui zata aril ruin tuna po chu eitur kala nei lo ani si a heng sumdong ho ma a leina tur poisa ka nei lo thu soila chu thil za thla ka ni si atia chutia noilam bi a akun tareng chu nula chuan lilam tu hena chuan ka kota min kaila a hena min shwaila ti chuan kanal zia ka entiranga min leidu mayang ani leilo chu ka du lo atia ti chuan lilam tu chuan a kota akaya alishara ma a chuan avadin tira kalalpa enge idu dan avatia mase ani chuan a chang lo nula chuan kalalpa le kathin lung lwa tu engti ziange leituma min don lo idu angza in min leila van neina ka thlen sakang che atia chuta zong ani chuan nula chu a ena leinge che atul si amo dinner sang khat ayatam imanang chu atia nula chuan chuti ni le kalalpa dinner zakwa in min lei mai ro atia ani chuan nilove atia nula chuan chuti zariatin atia ani chuan nilove ative zela dinner za a an chuk thla a ani chuan dinner za po ka nei lo atia noi chungin nula chuan dinner za chu engza in nge inei tlin lo atia ani chuan dinner za emo eng poisa ma ka nei lo poisa senemo poisa varemo ka nei lo dor tu dang che zong mai ro atia engma anei lo tak meu ti nula ina hriat ta ka chuan afala min enfia tur ni om takin min kaila kongkara hian min hruai lut ro atia chutiang chuan antia ani chuan a oma tengin dinner sang khat omna ip a phora anina chuan pe in kamana tan dinner zakwa pela abak chu eng ilo lamnan ikoldon nia atia asoi ang chuan atia dinner zakwa in aleya poisa apitlangala a ina ashwai hota a inan vathlen chuan chen na mun nuam lo tak chhuat phale bungbel po omlo na ani ti awa muwa dinner sang khat pele in dorpuya vakalla dinner zathum man thut thleng le bungbel valeila sale in tur dinner thumin iron leidon nia atia chuti lai chon shara zati chon khofing chata muwa athon thu soi chu ati topa azan le a chon shara zati chon soizom le in olal ro pui kashia dan chuan chhia hlo nula chuan dinner thumin sale in tur ilei anga puanzar tur tiat maimo puan iron lei bokanga rangka chakle tangkarola zai iron leyanga maimo puan thui chi rong che sari iron leidon nia atia chutiang chuan atia olal ro pui kashia dan chuan chhia hlo nula chuan dinner thumin sale in tur ileyanga puanzar tur tiat maimu puan iron lei bokanga rangka chakle tangkarola zai iron lei bokanga maimu puan thui chi rong chi sari iron lei don nia atia chutiang chuan atia ina chuan chutiang chuan atia
in chu nula chuan a chei moya an ein an ina chumi zo chuan khuma mu in anin lom tona chumi zan chu hlim takin an hmangta a jing thlengin hlim takin an muwa anin kara chuan mangaina in nget takin zunga kaita a jing an han tho chuan zumuruti chuan puanzar tur chu maimo puanin a thui para tangkarwa le rangka chakla zain a thuya atlanga chuan sawale ramsalem chitin reng a thui tel boka chutiang em amoi chu mundanga a omlo chutianga niriat a tho hnu chuan azova aputmara apasal hena chuan pe in sumdong hena dinner somnga in vasalla ma se kongkal satlia hena chuan shalsu ishal chuan kanin then palang min kai chen tum tura an omreng si atia apasal chuan ole atia puan chu dor puya akal puya sumdong hena avashala chutiang chuan maimu puan dang avaleile a rangka chakle tangkarola zai aleya abak chuan an mamo eitur aleya poisa bang zongzong chu anupui hena apeboka niriat dana zel puanzar a thui peya chu dinner somnga zelina shala chutiang chuan kum khat chung an mangrala chumi hnu chuan ati dan pa nga in dor puya puanzar nen chuan akala lilam tu hena avapek chuan papakhat hian dinner somruka leyata na changa ma se aniala chupa chuan a chang sang zela atopa chuan dinner za in a changa alilam tu chu rangka chaktang katlang somin a thambuka lilam tu chuan chupa chu angam na za da leitir mai tur chuan akara kalalpa hepa hian engtin ma ati buai theilawang che leitir mai ro atia aril ru tak chuan phurlo hle ma se sumdong dangin an lo tur ve box si awang chuan chupa chu a leitir ta a poisa ala a in lampanina kala in lama a ho tur chu chupa chuna zui zel ti a hmu chuan enga tinge min zui zel ti ina zota ani chuan kalalpa kothler to pa son ti du kanayalom alla chuan tla chamin siam che su se atia ma se alisharan a in a thlen chuan chupa chuan aron pha a alishara chuan an chedong pa enga tinge mi zui zel atia chupa chuan kalalpa katuya hal ema tuino khatlek min lo pete ala chuan ilom man tur chu asiam sakdon chania atia alishara chuan hepa hian tuino khatlek min dil boka han phal lo ngut chu adik lawang atia ti chuan ina chuan a luta tuino khat chu ala a ma se zumuru ti chuan alo hmuwa kalalpa puanzar chu ishalem atia ani chuan shale atia ani chuan sumdong hena nge mi lengwak hena ka thenlunga in thendona in shiat na ka nei tlatani atia ani chuan sumdong hena lo tu hnen danga nge niang ati ve thunga zumuru ti chuan thil omdan dik tak min han shilte ka chungchang rel fel ka du e enga tinge tuino kha ilak atia ani chuan lilam tu hnen a peka atia ti chuan alishara chuan tui chu pona akeng chhuaka bathlara chuan ama zui tu pa chu awa hmuwa engtiti a helaya te lo lon kai ngam nge ini ka phalna lovin enga tinge ka inchunga ilolo atia ani chuan kalalpa dai kong khara omle bathlara omte chu danglamna a om hleinem abak po karon kallo hi chhuale mai ka tumalom ingil neina le ithil phalna awangin kalome atia no chu ala a tui a inzo chuan alishara hena apelet le a ani chuan akallai en liam tumin alo nga ka ma se acheta mai lova ani chuan a hena enga tinge ikal ngal mai lo atia ani chuan kalalpa ngil nei na lan tir pa a hauzui chinga chuan changlul su hei itui ka inta a eitur om ang min eitir turin ka dil che ani changtheme mo atlange mo po purun nen po ni se apuilo atia alishara chuan tungto lovin kalbo to ro inchunga hen engma a omlo atia ani chuan kalalpa inchunga engma a omlo chuan he dinner za hilala changklon khatlek po dorpuya tangin valeita che chile changringot po a ei theima yang chu atia alishara chon aril ru in hepa hi a ani chiang mai adinar za hi kala anga dirham ni khatlek man kalei sakanga ani mai atia chupa chuan kalalpa karil tram nem tur ka du mai ani changkhoro le purun chau po ni se ka poiti lo chatui ber chu ril tram nem tu hi ani ngai atia
Alishara chuan heta hian lo ngak la pindan zau hi kan kalanga dorpuya chuan kawa kalange atia chupa chuan ole atia ti chuan Alishara chuan pindan zau chu akala achabi chu ipteya akhunga dorpuya wakalin changkan rote khoizu te balhla te le changte aleya akir le a ami khwalpa in athil leya mu chuan kalalpa hei zonga watam ve mi som lai ei khopania keima chau kani si min ei pui ve da che atia alia chuan nangma in ei ro kapuar ri atia mi khwalpa chuan kalalpa mi fing chuan mi khwalte chokil pui lo chu no chi zuar fa pa ani ati kha atia Alisharan chu thuasia chuan akil puya tlemte eya thosan le mai atuma mase mi khwalpa chuan balhla pakhat chu akhea abunga ale lama chuan ruihlo chakchi hlom a hno luta chu chu khoizuwa achi ale a saipo thluk derna tur chula in Alishara hena chuan kalalpa ibyak lai sa khomingin hei chau hi chu engei turin ka nge na che atia Alishara chuan a hmaiza wangin ala a eita a apumpuya thleng thlaman to kang ti chuan alu le ake po shashang lovin a omta a chu thila mu vele chuan mi khwalpa chu zo te angmaya tuan tha in a zuang thowa pindan zau chabi chu Alishara let ring chu alak saka a unaw pa hnen lama Atlanta a mi khwalpa in chung thil zong zong ati chan chu dinar sang khata zumurudi leitum tu putar Rashid Aldin kha a unaw pa ania khaputar khan leyatum khan zumurudi khan hlachang manghialin anarta kha ania putar Rashid Aldin chuan zumurudin anui zat bordan te kha a unaw pa chu ashila a unaw pa chu a hma a soitak bumna mangtu mi khwal kha ania a ming chu barsuma ani barsuma chuan a unaw pa putar hna chuan lolung khamdu su poisa pakhat ma sen ngai lovin kalak sakle don che alom atia pafing vervek le thilti dan thiam tak mai alonia Alishara bum dan tur chu ni tin main azer ta tlawa tuna kan soitak ang khan abum tareng ani chabi chu a unaw pa hna apea thil omzia chu ashil boka Rashid Aldin chuan asabeng tung chunga chuangin a unaw pa le achhia hlo tenen chuan Alishara in lam chu anpana dinar sang khat ip akeng boka sipai ho tulal ber a mu tak thut chuan chu poisa chuan thama tumani pindan zau kong khar chu hongin a hote chu an lut huka zumuroti chu tharumin anman beta atong vai chuan tha a anwawa ina tang chuan engma la lovin an chuak le ta a pindan zau chabi po chu Alishara kyanga anda a pindan zau kong khar po chu an khar le thlap boka chuta putar Rashid Aldin chuan nula chu a inlama a hona a chhia hlo tele meite zinga da in a hna chuan ke hi iputar du lo inui zat bur kha kania ma se tuna chuan dinare dirhame engma pelo chi in kanei ta chi ani hi atia ani chuan mitui tla chungin putar ten ompa ithil ti hi ala chuan thungrul che sela kele ka pasal laka ibo chhia ani atia putar chuan ka shemdan tur che chu ila shemeyang ngai sakdan chitin rengin ka ngai sa ang che atia putar chuan amitil re le meiche ho akova hanmut te u atia an hanmuta putar chuan avota shep maya ani chu chanpui tu avin ache chula ma se tu man an chanpui silova chuta chanpui na po dil to lovin atopa phe chuan arum po rum theilovin athote achama ni khoshelovin a omta a Rashid Aldin chu tlemin alung oi ve ta dewa amitil re te hna chuan akeya khan nuk ula chauka a nuk thla ula eitur engma pesu u atia chumi zan chuan engtin ma ati zui lova atuka chuan putar swal tak mai chuan a kole a avole ta shep maya chumi zo chuan a inlama dale le turin atia chutiang chu zumuruti din mun ani lai chuan Alishara ve thung kha chu atuk le ni lengin amu hila ruihlovin athwa ka chwa san hnu chuan amitalo menga
zumurut ti in awa ma se tu manan changlo pindan zawa chuan a luta munruak mai lo chu a hmulova mi khwalpa chuan a bum ti a hre thiam ve ta meya a rumin a tapa in chirle lunga in engma a thlen lo ti a hria chuan a thuam hno a put thlera chuta lungtum pahnih ala a khopuya chuan wak velin lungtum chuan a oma a in chua zumurut ti in a awa naupang te takte te an local khoma mi a an ron tia ama lo hre thin tu zong chuan lungchiat thlak an ti a hi adna chu ani hi engtizia ta chu ni mo an tia chumini ni leng chuan chu tiang chuan a oma zana lo ni chuan komkar pakhata jing thlengin a muta a atuka chuan a lungtum nen chuan ni leng in a waka tlai thlengin a kalkwala zana a pindan zawa riak tura awakal chuan a then omnu pakhat chuan a lo hmu a kafapa lalpa chuan tidam chiro se engtiari nge I at to atia ani chuan a at lo thule a hmangai a chana wanga chutia om ani thu chu asoya a then omnu chuan a hmangai a chana wanga chutia omta chu ani ti a hria chuan kafapa ishe om tur dan chu min han shil ta che ala chuan remati chuan chanpui dan che po min shil mai theya sin atia ti chuan thil om dan zong chu a shila Peter chuan kafapa thola bom min ngai to sakla lunglu le tlere uzwar tu te ken chin ang hi min ngai to sakro chuta ngun te zungbun te bengbe te le mei che thuam thil tlere dang ngai to ala poisa churen lo mai ro boma chuan chung thil chu da la ka chip chuana nga khopui hi ka fanga nga chutiang zuar ang chuan ka omanga I hmangai chan chen chu ka wangai changa nge atia ti chuan alishara chuan amamo te chu avale sak thuaya ani chu athova alu khu in tiang ala a bom chip chuan in sang afanglor ta a kothler sang fangin in sang a alut lora atopa chuan putar Rashid Aldina in chu athleng ta chung lama room thom asiata wangin kongkhar akikta a chuti lai chuan sharaza ti chuan khofing chata mu a athon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan Peterin chung lama room thom a hriat chuan kongkhar akikta a chia hlo nula hian aron honga Peter chuan hei tlereu ka zwara a han leidu om in omem ti ina zota nula chuan ome ti in chunga a hruailuta a thuttira chia hlo nula zong chu an local khoma engemo an lei thewa Peter chuan tongkama thiam ema wangle amana chiar tlom ema wang chuan chia hlo nula ho chu an hlim hle a Peter chuan huntin mai chungun takina mela atu ber chungi room thom chhuwa tu ti ina chika atopa chuan zumuru ti chu a hmufu a ama dor tu te chu a be thale zol sawa zumuru ti chu amu hlom rengani ti a hria chian nu chuan tap chungin nula ho hna chuan nauti u sulai nula so engti ziange monile atia chia hlo nula ho chuan thil om dan zong chu an shil taveka he thil hi kan du dan po ani lo ma se kan pu in ti turin min tia tuna phei chuan azin bo dai an ti a Peter chuan nauti u thil pakhat ngen du che u ka nei he nula khongai thlak takhi in pu zin chung chu lo phel ula alo hodona in phuar le mayanga ti chuan engkim siam tu lalpa chuan loman apidon cheunia atia anni chuan ole antia zumuru ti chu an chhuwa ngala eile in tur an pe a Peter chuan in ina hian ka lo lu ma hian ka ke ti reu alo tliak palang ti awa hlo om em atia zumuru ti hna chuan kalin ka fanu lalpa chuan him takin veng che sela ala chuan chan chuak tu aron tir thuayang atia Peter chuan apasal alishara hna changa local ani thute chumi zan chuan thom ngai chang tura adu thute asoya I pasal chu localin buk te kyang thut thlenga aron thu in aron fai fuk anga a fai fuk ri ishiat chuan I fai fuk veanga tukvera changin shuizena I wai thla anga ani chuan a tlan bo puidon chenia atia ti chuan zumur ti chuan Peter chu lom thu ashila Peter chu alishar hna kalin thil omdan chu ashil veka zan in zan laya chutiang khatiang muna chuan vakalla in omdan chu chutiang khatiang chu ani e tukver hnuaya idinganga I fai fukanga ani chuan alo ngai thla anga idu na hmuna iswai to mai don nia atia ana tho lom taka wang chuan alishara chuan Peter chu lom thu ashila
zana an hun tiam alo thlen chuan ina chuan avakala tukver hnuaya thut thlenga chuan a thua amut lo rei to em awangin amut lo chuak ta em maya mut chhuana chu a ruin a ruya ni ngot maya chutia a omlai chuan ruk ru pakhat ruk tur zonga wak vel hi engti dan te khiremuni chumi zan chuan Rashid Aldina inkianga chuan alo kala chu in chu akal huala ma se alon lu na tura mu theilova chutia akal kwalna a chuan thut thleng seya alishara mu hil chu amua adiar khimalak saka chutia adin lai tak chuan zumuruti chuan tukvera tangin thim thama azuthlira apasal emo atia shrizena chuan sakor phurchin ipni khata rangkachak thunin a wai thlata a rugru in chumi alo mu chuan aril ru in hei zong thil mak takani mai enge mu tak zong om nge yang atia ti chuan rangkachak omna ip pahni chu apot thaloka zumuruti chu akokia apua kolphe angvuai ina tlan bo le ta a zumuruti chuan Peter Khan keima awanga dam lo le chaklo tak angina soiche a hei sakorpian tha ai ni lo le chak da yalom atia rukrupa chana changdu hau lova zumuruti chuan mai an dapa chupa mai chu lakhui angmai hian athap shwa maya vokmul me hlim alit lingjonga chul angtlat main akhabe multe chu akhau fur maya chuta zonga hlawa tunge ini atia rukru chuan no chizwanu rukmang jawan da karta Ahmad Aldana fa polte zinga mi kani hi kan pola chuan rukru somli kan oma zan inzong khowar thleng rokin kan khoi che maidon che ani atia chu thua sha chuan zumuruti chu atapa amaya a inbenga engkim ti thei chunga in nga chawlo chu ti thei dang anei lo ti a insia a ti chuan aril ru in van doina chikhata changa kan tal chhuwa po in adanga kan lut le zel ani hi atia chulai muna jawana local chan chu hetiang hi ania amat swala hna rukmang ho tupa he khopuya hian mana ka cheng to a khopui pona hian mi somli tomruk theina tur puk ka sia sin chu muna chuan ka wakalanga chuta chuan kanu ka lo wada ange ti chuan khopuya ka lo kir le anga enge mo ka waruanga in local thlengin ka lo kolanga ti chuan ka lo mi khwal don cheunia atia Ahmad Aldana fa chuan isoi ang chu ti ta che atia te chuan jawana chu akala puka chuan anuwa da a alo chhuale chuan sipai pakhat mu hilai a muwa akianga asakorpo alo oma sipai chu ashok shrui a chhata a thuam hnole abungrua ala a anu kianga chuan asakor nen chuan a thukruwa chuta khopuya chuan a wak vela Rashid Aldina inkianga khan Alishara diar khim alak saka zumuruti po atongta ani kha puk athlen malo chu zumuruti puchung chuan atlanta zela puk omna alo thlen chuan anu kuta hnuchia in khofing cha akalo kirle thlengin lo vengang che atia akalbota a chuti lai chuan sharaza ti chuan khofing chat a muwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shia dan chuan jawan dakar ta chuan anu hnena khofing cha akalo kirle malo chu lo vengang che atia akalbota a zumur de chuan ril ru in heng mi somli te local thling hi ngakin in chan him ka ngai to lovangem ni atia jawana nu Peter hna chuan kani lo thola puk pona hian nisa a ka phawang che chu atia Peter chuan ni e ka fanu hei a heile chen hi inbol po ka inbol to lo kan mi hringa te hian muntin mun tanga minda lor ringot mai ani atia ti chuan puk pona chuan zumuru ti chuan alua khui saka alua shik omte chu ade saka Peter nuam ti chu amu thluta hiala chu vele chuan zumuru ti chu athowa sipai thi to thuam chuan a in thuama akong shengin ngun nam apaya adiara khima mipa angin a in cheita a chuta sakura achuanga rangkachak omna ipkha ala a chuta hetia sipai thuama ka in thuama khopuya ka kirle mai chuan sipai thian te hian min muanga thil thalovin min tlak buak da ange atia ti chuan khopui lam chu hnung chonin ramlam apan ta zela akal ta zela ram hnuaya theira te chu ein luite tui a ina ni som zet athang hnu chuan ani som pakhat na a khopui pakhat nomhmel tak mai munrem taka om hi awathlenga thlasika loral to a nipui alo thochanin pangparte alo vulchana moi takina para luite tuite chu hlim takin aluanga sawati ansham neu newa
khopui chu a hnai deuh dewa adai kong khara va thlen don chuan sipai te upa te le khon bol te chu an local khoma chutia an pung khom chu maka ti hle a aril ru in khomi puite hi dai kong khara an pung khom vekani hi engi motak zong a omani nge yang atia an hnen lam awa hnai chuan sipai te chu an lo tlana an chuan na sa atanga chukin konin chibayan buka kan lalpa ala chuan ompui che ro se antia milian le mi tha te chu ahma a chuan an ding tlara sipai te chuan mi puite chu an thununa olal ro pui ala chuan vengin ompui che ro se antia zumur de chuan khomi te u eng in ti ta nge ni atia lal upamin chuan ui komna nei ve lo chuan apek to chu apeta che ani phal taka pe thin tu chuan he khopui le achunga omzong zong te chunga ro rel tur hian ati che ani e kandana chuan lal athia fapa anei lo chuan sipai ho hi khopona ani thum an omanga I local na lama tanga local apiang chu lala an siam thin chu wangin ala chu fakin omsela nang aya chawrau zok aron ti rang ti hi thil hlau omani antia zumur te chu fing tak mai le rel ru chak tak mai ani a chu wangin minarane momin ti suula miro pui fapa ti dan phung nei kani e ma se ka chung te nen kanin ngei lawa wangin ka chua sanani heng ipte hi rang ka chakina khata re theile chan hai te hna sem ka du ani atita a te chuan lim takin an oma arel ru chuan heti kaloni ta ka chuan ala chuan ka pasal nen he hmuna hian men shrai khom don te po ani ang ani chuan a du du ati thei si a atia te chuan sipai te chuan khopuya chuan an shrai lu ta lal in panin ahma a ke in an kalta a chuta chuan a chuka upa le khon bol te chuan azak hnuaya domin lal ina chuan an shrai lu ta lal thut thlenga an thut tira ahma akunin chibai an buk ta a lal thut thlenga a thut nu chuan lal sumbom hong turin ati a sipai te hna chuan thilpek apea anni chuan lal reng tura an du thu tongta in an hlana mi te po in aro rel na hnuaya om chu an du hle boka chutiang chuan engi mo chen ro rela khap tur a khapa ti tir tura ti tira lung in tang te chwa in milung hnual te chu a thoi dama chhia ti ati tlema a pasal chungchang angai to apiangin ala chu in mu tir le turin adil china zan khat chu a pasalangai azwal hle maya a chapin hlachang te achama chumi hnu chuan me cheda khom na hmuna akala lal mei te chu a sangina omtira ama thung chu sa khothila wanga in ser sang du angin a in lan tir daya cho angeina tongtaya upa te chuan kanlal chu awasa khomi te lul em anti a akianga chuan mitil re pahni ti chau lo chu mi pa om a phal hau lo boka chutiang chuan kum khat zet lal thu thlenga thu chuan ro rela a pasal chan chin chu abeng war reng na in engma hriat thei anei lo alung len na chu tor hre om ati tak ema wangin khonbol le upa te akova in sak thiam te ron ko turin ati a lal in tuala chuan sakor in tlan siak na hmun siam turin ati a atir ang chuan man mo takin adu ang thlap chuan an siam zo chuan azu ena bukte moi saturin atia an sale a chuta chuan upa te thutna turte chu an rem thlapa in tlan siang na hmuna chuan do kan buat saya sachitin reng chhop turin atile a thupek anga anti zo chuan ei turin upa te chu ashila an ei zo chuan an hena thatinin thatharapiangin hetiang hian ti ula khopuya hian tu man dor hon lo tur ti thu puang ula khwale tui zong zong in lal roi hiron kil zia turani a chutianga ti lo chu ama kong kalu chunga khai hlum an ni ang atia ke chuan asoi ang chuan antita a akum hni na thla alo thar thlengin antia chutia roi an the lai chuan zumuru ti chu azukal veya tlang au chuan ring takin mi zong zong te u lo ngai thate u tupo dor emo in emo hong chu akong kalu chunga khai hlum ngalani ang in vain lal roi the hikil theu turani e atia chutia an pon nu chuan do kanan buat saya khomi puite chu a hlop hlopin an lokala zumur ti chuan chu thleng kil tur le tleipuar taka om turin atia ashil ang chuan an thua ani po in a thutna tur mun ruat chu alwa an chu elai chu a ena a etu ho chuan an ril ru in lalpa hian ke himin melbi kani an ti thewa te chuan an eya upa te chuan zaklovin e ro u hei hilalpa lom zong ani e an ti a
du tokin an eya an kalsona lalpa chu malan soma an mani le an mani hena helal ang tluka mira thei mangai lal kan la mungai lo an tia dam reina te an du saka chumi zo chuan zumur ti chulal ina a hole ta a athil ti chu tha ati hle a aril ru in heti chuan kapasal alishara chanchin ka she thei nge yang atia a thlani na nikhatna alo thlen chuan ama ang bokin atia dokanan han buat sai chuan lal ina tangin zumur ti chu alo chuka alal thutlenga chuan thu in akhwa le tuite chu thuwa ei turin atia chutia mi puite a hlop hlopa an thut lai chuan apasal alishara ina tanga ti luina a ama shwai chhuak tu bar sumakha azmuwa aril ru in hei zong ka du ka mu theina tura thil om ma saberani atia bar suma chu eina dokana chona lokala midang te nen chuan an thuwa a thutna atanga hladeu taka chothlum chu amua a hlat dewa wangin midang te chu aneka aban vaka chothlum thleng chu ama a hung ta a akianga thu chuan enga tinge ikianga thil om I ei mai lo hetiang te chu amoi lo hle lo mo engtiti ami ma de ya thleng te chu nuk nai nge ini I zaklom ni atia barsuma chuan hei lo te chu ka ei du teu lo ati thlata a chwa chal tu pa chuan chuti ani le eila ala chuan tha enina en lo to pangche atia mi pakhat dang rui hlo ei ching pakhat chuan ei tir mai ro ke pok e ve du alom atia a chwa chal tu chuan nang rui hlo ei ching mai hengte zong I chan tur ani love upati ho ei tur ani hi tikhan da ula ei tura anti ten ei ro se atia ma se bar suma chona thu soi chu angai du lova cho chu ka khat tunin abar luya abar ni na abar le don chuan alo en reng tu lalnu chuan ama veng tu te hena chuan solai pa chothlum thleng bulami sowa shwai ula a chobar mek po so ei tir lovin akuta tangin pai tir le ro atia ti chuan veng tu palian thok chuaka barsuma chu anmana akuta achoken po chu an pai thlak saka zumur te kianga chuan an ron shwaya chuti lai chuan mi te chuan an thil ei lai da in anma ni le anma ni hena atana buat sai cho a eidu lawa wangin atidik lawani antia pakhat chuan ke chu hei heta bu hop min chhop hi ka du tok mai atia ruihlo ei ching pa chuan ka chuthlum eina min dal tu ala chu fakin omro se khapa kha kapma a adinga a eveya a hetita ani hi atia mi te chuan achunga thil lo thleng hi I lo thlir zel te ang antia barsuma ve thung kha chu lalno zumur te ma a anwa shwai chuan lalno chuan nang middum pol pa iwa vanduai em tunge iming nia engtiti a kanrama local nge ini atia ma se chu an chedong pa chuan a ming dik lo soin lalpa ka ming chu alia ania puanta tu kania heta hian sumdong turin ka local ani atia zumur ti chuan vaivut le aziana tur dartlon min han pete u atia anron lak chuan ani chuan vaivuta chuan zong lem hi aziaka alo dak chuaka barsuma chu darkar khatvel zetarei an mela chuta ui chopa enga tinge lalte hena te doti soingam iming barsuma anilom ni ingemo isya du awangin I local anilom ni thudik soiro ilu kala mai turania atia barsuma chu athlaphang hleya upate le alo en tu te chuan kanlal hian ai en athiam ani hi hetiang thiam na petu chu fakin omro se antia chuta zumur ti chuan barsuma hne na chuan thudik min shil ro chuti lo chu inun na ka chatang atia barsuma chuan ola ro pui itidike barsuma kaninge yalom atia chutia atita ka chon chulaya omzong zong chuan lalpa ai en thiam zia chumak antia hei zong chungla min lal tura arwa tani hetiang reng hi midang an omlo antia lalnu zumur te chuan chu barsuma chu avun li a avun chunga chuan bu pol thun puara sakorin tlan siak na lu na dai kong kharlu chunga khai turin atia ati sale aru te ero chu khopui pona hal tur thu apea asoi ang tak chuan antia chutiang thilan mu chuan then khat chuan atok chi ani ma se achobar kher chu awawan duai em antia then khatin kadam chung in chuthlung ka eile to lawang antiboka roihlo ei ching pa chuan
khapa chu eitur eilova min siam tu chu fakin omro se atia chuta changchuan chothum kianga thut po an du talova a thlathumna nikhatna alo thlen chuan dan pa ngain dawhkan an buat sai le a dawhkan le avil tu te anin ruata lalnu zumur te po alal thutlenga athua ama veng tu ten dan pa ngain an venga khopui chung mi de chu ama ang bokin an lo lut le a chothum omna dawhkan chu an mit mei ma sa thewa an mani le an mani an in bia a hash khalaf longai thate enge ni hash khalit chothum kha e su o I e chuan naktu zinga an khai hlum ve me yang che chu e tur chuan an thua chutia an eilai chuan zumuru ti chu an dak chuaka sakorin tlan siak na zol kong khara chuan mi pakhat hi man mo takin alo luta ngun taka a en chuan ruk mang jawan da kurdish sipai thattu kha ani ti asia a jawana local na chan chu hetiang hi ani anua kal santang nu khan a thian te hne na avakala nimin chu ka chefu khop mai sipai pakhat ka thata asakor ka lak saka chuba ka ipani rangka chaka khatin mindela chulo po nula tangka ip khat aya hluzok dai ka nei buka kanu kianga pu ka chuan kada a atia chu thu an han sia chuan an hlim hleya zana chuan puk lampan chuan an kala ama sabera jawan da kar da chu akala midangin an zuya ma se an va thlen chuan engma alo omlowa anu hne na thil omzia zo chuan ani chuan thil omdan chu alo shila in chhir poi tilut tukin ani chuan akuta se ngot ngota kan no chi zuar nu chu ka zonga khoya po omro se kho kher mu chunga po omse achunga ka thinrim ka thithlawe reng rengang atia ti chuan mun sang sanga akal lora atopa chuan lalnu zumur ti khopui alo thleng ta ani khopui alo thlen chuan alo re roya me che then khat ne na thil omdana zota anni chuan ti dan pa nga in lalin roi pui a the a e torin mi zong an kal ti thu an lo shela chubaka me che ho chuan roi che na mun lam chu an ron ko mu boka ti chuan atlana mun ruak dang a mu lawa wangin chothum omna zona chuan a thua ei tumin an bana mi te chuan unau pa enge iti don antia ani chuan he cho hi ka ei don atia mi te chuan I ei vai chuan naktu ka an khai hlum nge yang che anti a ma se jawana chuan chutiang thulom omlo soin phun te su atia ti chuan thleng chu alama anuk naya ma se akianga chuan ama akan soito ruihlo e ching mi kha alo thua thleng chunga chu thluma ei vele chuan aroya lo har ngala atlan sana hlatok taka omin so chonen son engma in kai hnoi theina nei ka du lo atia jawan da kar da chuan akutin mupuitin angmaya sei chuan cho chu abar ta pu ka sharaza di chuan khofing chat amua athon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shiat dan chuan jawan da kar ta chuan akut sangong sei ke pha thluk zeta hlai chuan cho chu abara a hlom tuala aka a thol lut ta thoya alem zongin a ir thla uka a thleng chuat mong alang ngal kok maya akianga thu chuan I cho ka nei lo hlau chu ati zia mangi voi khat bara thleng I bar fai maya lom atia roi hlau ei ching chuan ei te se a mel son khai hlum mela putlatin ka sia atia chuta jawana lam hoi chuan ei te khai ala chuan nem nan a man tir lo kherang che atia te chuan jawana chuan bar khat dang an bar le a cho a hlom lai mek chuan lalnu chuan ma veng tu te hne chuan sopa so han shwai ula a choken lai so ei tir hau su atia ti chuan an vatlana an mana mi te chuan a chan tok lekani kan shil lom ma se angai du lawani kha helaya thut chu van duaina ani ber himo solai chola a yapia ngan thimai si antia lalnu zumur te chuan jawana hna chuan tunge iming nia enge iti china kan khopuya hian engti turin nge I local atia ani chuan kalalpa kaming chu otmana ania wan enkol tu kania heta hian ka thil ti bo pakhat karon zong ani atia zumur te chuan vaivut min han pete u atia anron la ama ang bokin vaivuta chuan milema ziaka enge mo chena en hnu chuan alodak chuaka tenompa iwa vanduai em lalte hna te engtin nge do ti soingam hei vaivuta tang hian iming chu jawan da kar da ani ti alanga I eizon na chu mi rok ani
mi tha te bungrua dikle diklo po soilovin ila thina tualte po I that thina ni ati a chuta vokten ini na dik tak men shel ro chutilo chu chople chelin ilu kala nga lang atia chu thu an sha chuan jawana hlau chu adang bom boma akha akhonga thudik soya in chan him thei be sein lalpa isoidike ilaka ngai dam ka dilin engkim ti theya lam ka hoye atia zumur te chuan ama veng tu te hna chuan shwai ula ama ami inti angkhan ti ro atia athu ang chuan an ti a roi hlo emi in chupa an man lai a mu chuan chuthlum lam chu hnung chonin ilam hoi po hi katan thil swalani atia an eizo chuan an in lama mi puite chu an ho a zumurite po alal in lama a ho a athalina alo thlen chuan dan pa ngain roi chu an che le a eitumin mi pui chuan an nga ka lalnu zumurite chu alo luta alal thut thlenga chuan thu in dokan chu an thlira chuthlum omna zona chuan mi pali thut theina a ola makati hleya chutia a thlir reng lai chuan dai kong khara chuan mi pakhat hi alo luta chu omna lam chu aron pana thutna turdang a hmu lawa wangin chuthlum omna zona chuan a thuta a zumuriti chuan an en chianga chupa chu Rashid Aldina ani ti asia a aril ru in heroi che hi chu awati zia em hei an miswal pa po aron thlem lu ta lom ati a Rashid Aldina local na chan ve chu adang daya hetiang hi ani azin na lama tanga alo ho chuan a ina omte chuan zumuriti bo thu le poisa ipni bo thu an lo shila chu thu asia chuan Rashid Aldina chuan a khabe mul potin a thuam no a pothlera a maya te a inbenga chuta a unaw pa bar suma chu chen omrama zumuriti zong turina tira chanchin engma aron soitak lova anin topa a unaw pa le zumurti zong turina lo thok chuaka zumurti khopui alo lutta ani thlathar nimma sabera alo thlenga kot khlerte chu alo ruakin dorte a in khara mei che ho chu tukvera an lo dak mai maya engti ziange ti azo chuan an ni chuan thlatin thlathar ni apiangin lalpa in roi pui abwa saya mi zong in chu chu eitur ania ina toma oi ani lova dor hon oi ani heklauti an shila amun po an ko mungal boka ti chuan a lokala mi in cho an lokil chu amua chuthum omna chau chu a ola wangin a ron kil veta ani cho eitura aban lai mek chuan zumur de chuan ama veng tu te hna chuan sopa chuthum zona thu soron shwai ro ati a ti chuan an ron shwaya ani chuan nang hi tunge I hming le isum don na engwangin nge kan khopuya hian I local atia ani chuan olal ro pui ka hming chu rastama ania na tho engma ka nei lova mere thei mai ka ni atia zumur ti chuan a ho te hna chuan vai vut do kan le aziak fungdar min han pete u atia an ron lak chuan ati dan pa nga in vai vuta chuan a chhun thlia enge mochen a en nu chuan Rashid Aldina lam hoi chuan a lo dak chuaka ui cho engtizia alal te hna te do soingam nge ini I hming chu Rashid Aldina ania I na tho chu chia hlo nula ruk bawani thudik soiro I soilo chuan ilu katanang atia ani chuan tim chungle tongba nok chungin olal ro pui I soidike atia zumur ti chuan ake pha voiza vuak turle ataksa avoi sangkhat vuak tur thu apea chumi zo a avun an lipanga avun chu no porin ataksa chu khopui pona halin awap chu khwar khuruma anda ang athu ang chuan an tia chumi zo chuan chu ei phalna apea an eya an ei por nu chuan lalnu zumur ti chu alal ina a hole ta a ala chuan ka chunga poi khoi tu te laka phuba min lak ti rawangin alom ome atia apasal alishara angai to chuaka atap zoi zoya ka kuta ka mel ma te min petu chuan ka kuta ka mangai hi aronda vele mayang atia chutiang chuan thakhat zet a oma ni tin akhwale tuite chunga rowarel thina zanlama chuan pasal alishara ngain atap thina athlanga nani masabera chuan dan pa ngain roipui an thea a thutna pa ngaya thu in mi te chu ei turina ti a chuthlum omna zon chu arwaka chu mun panna dai kong khar chu amel renga alo lu ta piang chu lo melin o nang jacob hne na joseph pelet le a
jopalung ngai na labo tu kapasal alishara chumin hmu tirla nang chu engkim kianga khovel chunga rorel tu inisi wak bo te shwai tu chapte chap thom ngai thatu chongtrai na chang tu chuan ka chongtrai na chang che atia a chongtrai zo man chau ti chuan dai kong khara chuan tlangwal pakhat tuipui sutha chang ang maya phiar fat mai mel thatak mai ma se maidang deuh taksaha mel takhi alo luta alo lu chuan do kan lam aron pana chothlum omna zon chau chu aruak ti amua zumurutin an en chian chuan athina phuzoi zoya chiang taka an thlek chuan apasal alishara ani ti asya a hlimina aw chuak lo chawani theito pina in thupa a ko chung te chu asahum humina sia a alishara local dan chu hetiang hi ani chuthleng se ya amukha zumuruti chu aron in thlak thla a jawan the card an aman nu lok khan alo hara adiar khima bauti asya a tun emo aruk sakti ashe thiam tamaya Peter in lam kha avapana kongkhar avakika Peter chu alo chuaka Peter ma chuan alia chu atapa atopa phe chuan ni khoshelovin alet tarenga alo har chuan achunga thil lo thleng zong zong chu ashila Peter chuan ahawa nangma wan duaina chu nangma atang ve kin alo chuak ani atia ahawa atopa chuan alia nara tang chuan thisen alo chuaka ni khoshelovin omle ta a alo har chuan Peterin alo cha khumlai aron hmua Peter chuan heta hian lo thula chanchin ka wangai chan sakang che atia alishara chuan ole atia ti chuan a chhuah sana chhun lai thlengin awathang bowa alo kirle chuan ali lungai ni thima yang ti po a hlo ome I hmangai chu thi na lui ral rama lo chuan I mule to lo mayang ti hi ka hlau ngot mai ina a ompuite kha zinga an han tho chuan huan chunga tukver in hongkha akopza atla a zumurutile rangkachak ipni kha alo bodai maya kawathlen chuan sipai ho tu le a ho te tam tak an lo oma atia alisharan chu thu asia chuan amitalo thim sula dam kho chwa zo po a in ring lova ni kho shelova a thlengina chapta a alo har chuan alung lena zwala adam lova kumkhat zet in chunga atoma chuti chung zong chuan Peter Khan doctor te ron shruain eitur te angai to a satui hang te siam sakina enkola thlasom ni nuwa chuan ataksa alo pa ngai le ta a akum ni na alo in chan chuan Peter chuan ka fapa hetia cha a room ringot chuan ingai zong chu engtima in I ko kir don lo chu wangin thola ipuan ven soi chingla ama zongin chuak ro engemoti ti in chanchin shemial ma na atia chutiang chuan a tur ngata atopa chuan a inti pachanga hamam in bolna a atir thleng ta choka chutiang chuan thakhat zet eitur thaber ber nena enkola alo chak thale ta a tichuan achuaka zumuruti khopui a thlen ma lo chu akal zela chuta chuan sakorin tlan siak na mun zol alo thlenga chothlum thleng omna zona chuan thu in eiturin abana mi in chutia chothlum a eituran han mu chuan an khongaya tlangwal kha chu kha esu a e piang chu wan duaina in atlak buak zelania antia ani chuan min eitir mai ro u an du chu kachunga ti sela henun ha thlak tak hi ka kalsan ma na adia barkhat abara zumur te chuan a hnena shruai atu hlena in aril ru in arila chamani ang ti in han ei phot te se atia ti chuan alishara chuan a ei zela mi te chuan makti in an ena achunga engthil nge lo thleng te reng ti an en renga a ei por nu chuan zumur ti chuan amitil re pakhat nena chuan solai chothlum eitu hnena son vakalla hoi hom takin ron shruai te angche thil engemaw chhete chungchanga lalina bedu che a ko che vate to atia anni chuan ole antia alishara hnena chuan an vakala kapu lalina ko vache engemaw thil hote a bedu che ani an vatia ani chuan ole atia mitil re chu azuita a Shahraza di chuan coughing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan li a chuan Shahraza di chuan soizom le in olal ro pui alishara chuan ole atia mitil re te chu azuya mi te chuan lalber chuan engtin takti angmo antia chen katin engthil thalo ma a thlentir lawang ti na chu tumse a ei puartir hau lawang antia mitil re in zumur te kiang awatroi thlen chuan alishara chuan kunin chibaya buka
ani chuan alo changa za takin alo dong songa zumuru ti chuan tunge I hming nia engna nge I thoa engwanga lo zin nge ini atia ani chuan lalber ka hming chu alishara ania khorasan sumdong fapa kania helaya ka local chan chu kamit le beng aya katana hluzok ka chhia hlo nula omna ka shelawa atel lovin ka om thei silawa chutiang chu ka om dan ani e atia chutia ati pa chuan achapa ni khoshelovina omta a maya tuirim tuite an the nu chuan alo har chuak le a alo har chhuah nu chuan zumur ti chuan vaivut do kan le darziak fungkha minhan pete u ati a anron la a vaivuta chuan engemo aziaka reilote ngai to nu chuan thudiki soye ala chuan I chhia hlo nu nen chuan a suizom le thua yang cheu lungai su atia a chhia hlo ho tu nena chuan faitaka buala lalin thuamna ang thuam no te bela lal sakor zinga a thabera chuan tira nitlak nuwa lal ina ron shruai turin thu ape a chhia hlo ho tu chuan ole atia mi te chuan lalpa chuan chutlangwal chu avaduat em antia pakhat chuan engtin ma atina lowang ka ti reng kha apor khopa ei aphal kha chuan ka she thiam mai renga alotia chutiang chuan anrin danan soiliam liama zana lo ni chuan lalnu zumuru ti chuan alishara chu akova zumuru ti chuan kalalpa min shelawani mo atia alia chuan lalpa tunge ini le ti ina zota ani chuan ichhia hlo nula zumuru ti kania lom atia ani nge ti ashia chian nu chuan afopa akwa apomta a an thom chu sia in mitil re te chuan anwa bi thlata hiala kan lalpa omdan so mi pa omdan ani haulo mai lalpa hi meichhia alo ni hi antia ma se tu hne na ma an soilo atuka chuan zumur ti chuan sipaile upa ho zong zong a ko khoma hemitera hian zin katuma kalokir le ma a inchunga ro rel tur thlang ro u atia anni chuan ole antia ti chuan zin turin anin buat saya thil tam tak an kenga alishara nen chuan an ram panin an kalta a an vathlen chuan an ina an luta an chian te hne na thil pek tam tak pe in mire thei te hne na thil pek an hlan chewa pathian chuan fanau nen mal a soma ti chuan hlim le lom takin an omta a chu alishara le zumuru te thon thu top na chu ania anni thon thu a hian adot le aka soitur hi alangai nom zo gani ti in sharaza ti chuan a thon thu soi chu ati topa